Hello everyone, welcome back to our channel. In today's video, we will be showing Mizo's celebrity Sunday dress design, that is, Mizo TV host Marilyn made Khawlhring Sunday dress design. Kan soi tuangin voina kan video a kan ron tarlan te hi Marilyn made Khawlhring Mizo TV host a Sunday dress design te ani a. Sunday ya kan hak tur core design thlan thiam hi apoi mo a design mai ni lo in a color thleng po a thlan thiam hi apoi mo ani chu mai ba ka apuan kan bi tur nen a in milam ti te hi thlan thiam apoi mo a chutiang bokin kan Milarte Incheina lama hian Sunday thuam no thlan hi an thiam ka ti in ka faka an puan bi te le an core design te hi a in mil thlap thin core design chu engang po ni se in mil lo in me lo a om ve lawa ma se core color thlana hian mitin te kan uluk apoi mo a chan chu midum le mingo te tan hian in me big in mil big a oma chu wang chan chu tianga te chuan kanin mil pui tur kanin me pui tur color thlan thiama thataka uluk taka thlan hi apoi mo ani